Puzalomat Hilton Makte Mizoram kho chaklam panga kho pakhata khian zirtir tu hian kahnum veya sikul cholchang velte hian ti tur hi omlo boknen luilama kalle aramwa velte hi kachingim ema sikul cholto hi chuan awa chhuwa turamo hi kati ni ber mai tum khachu tlailamdar khatle chanve bela hian lendeng turin kan chhuwa ka kalpui pa hi aram nga ka niya tuna hian ani po an khuwa khian ala vera nani khatia kan chuak ta kha aluya kha ahlawe angreng boknen nitlak rual vela chon lui chu kan thleng thlata mete kan han zuwa kan zu zuwa chon len chu kan deng chho tanta thoi wak lo kan den atang chuan tui chu arun perle ar mai thina len kan den piang mai chuan kaden na chaklam panga hian tui chu arun perle thina amak chu kan tiang reng view mai chu thing chuan kan ma chu hruai zel ni mai hian ka hria sapui ni ngei tura ka ngaya ka ngai thalo chuan tite I chol photeyang kati tangut mai ani chulai lui ka ma chuan phai nei hianoma chumi ta phai thama chuan lutin kan chol ta meite chu chemin kan hanin hem hula ka thian pa chu thlam kong khat nung chon jong chona thuwa meilum chuwa ya kein thlam kong khar ma chon jong chuan ka ai ve boka chutianga meilum kanai lai chuan thlam kong ka chuan engi moni hi aron dak zok maya sapui mokati kha sapui ozo ngalo ni lo tok mai amel chu mumal point ka ba mulowa ka murwal chuan kha kati tur maya ka thiana po chu aphu ve zuk thei iwan a takeo ati nau na maya ka hlau ve tho bok nen khoi mo in thu thleng te ang kati tangut mai ni kanin thu thleng nuwa chuan kan cholna thlam bang chu aron in rin tarak karak mai le ka thiana po chu angai chu thameu to biglowa chu tianga ri garing ta ka chuan ka ngai chu a thalo to view mai ka thiam pa chuan I teng to lo mai te ang I ho zok mai ang kan chunga thil thalo te a thleng palange ati chuan kalo nian lo view mai bok ti chuan kan ho ta nga la ho kong po chu anuam lo du khop mai ma se eng em chu kan tok ta big lo chumi nuwa chuan kan thian pa tho banal sang bula chuan ka soya chu thlama chuan thil ton chu alo nei ve to nge ni enga tinge kho thlama tein chol ka hal chak te mai ania alo tia ma se athil ton eng ma chu a soi thadu chuang lem hlei lowa ka ba mu dana kha chuan papa ngai tak tiat vel hi nia ma se a melero ka mu pia thei hau lo thong han kal deu do rila chulai ka thona tang chuan champhai bul mai khopa khata chuan min son le ta in lua tur mai ka hriat lo bang chuan an primary school hlui a chung rangwa a bangdap chu thabak to lo hi yoma hei hi chei thanok nukila han pingdang ve nen lolila alua thei mai don hi kan tia ti chuan primary school hlui chu kan chei thadewa kan lo lut ve ta ni zan khat chu thuthleng se a hian kan muwa tv ke na kan nu te po kabula chuan anum ve ran mai aniero khuma chuan no pangamut puya chutianga tv ke en tuilai tak chuan karen choram thim thut maya engma engpo chitum chuang lo chuan kamut ngai chuan kamureng mai kan tui de na hian plastic chodol lian de mai tunlai in suknan an man thin tiat vel chutianga chuan tui cho khatin kanda chutuya chuan tui no po kanda lang lu nge nge ni chutia kamutring la chuan kan tui de na kanda chodola tui chuan aron le ta phar mai le kan nu chu ka mulo hlanin alo wain sin ni mai tura ka ngaya ma se kan nu chuan khumatang chuan ron aw ta mai sia chutiang ron aw ta ka chuan in bol ri po chu are ta mak maya karen po chu aronom chunjom ngal mai bok karen taron en ta ka chuan kanen chin te rengang katia kabakal pheya chodola tuile tuinau chu alo le chelak lak mai ambulvel po chu
in bola nu ma ang mai chuan alo hu deuh dup mai bawk ma se ama taka chu kan hmulem chuang hlei lova amalama po hian kumli lai kan la lo chhun zoma ma se engma kan ria chhun zom ta chuang lovani kan lu mai ro hi chuan eng mo soi chu alo om ve to ni ome anu deuh leka chuan kapat lo turin aizolama kan chuk thlave lea hemitum hian basin kan chuk thla ni bas leiminina a hnol kha kan ni nge a khata hnol tum ria kha chu kanom nual ome mitam takin anu nan chana ni kha khati lai ka paum na kha kor tha ni tain ka ria nan mizo evangelist kha noma chumi tlo tur kan chuk thla chu nia wan duai thak tak main dulte thang luka khian kan tlan liama kan chuana bas po kha voili nga lai chu ain bin kati don nge alum kan ti don chutiang chun kong thlang lama chuan kan lum thla khati lai khan kan nu hian naw thariat mi vela paya antul po ko lu to mai ma se wani thak de main kan chung ko chuan hliam neu neu chu nei ve mai la nalu tu kanum lo ba mun khatla ya chuan kanin po khom ve rai maya kan thlang mai lam thumom ve na chuan vai pakhat hi min hnung chon zong hian a ding reng maya ambul maya chuan vai pakhat hi liam tuarin a rum mai bok chupa la chuan ngai saka hnekin a ding tlon reng maya karil ru te chuan ava han mo le o ambulami po boi pu tum mi lova katiril ru nau mai min pui tur la chu an thom chu alaron om mai lo le nga la ka chung te ka han boi pui le ria a nuwa ka chu khoi thlak chuan adin ngai chuna lo la ding reng maya chuti lai chuan min pui tur te point thom chu an ron nei tran ta he ta hi pakhat chu ome an ron tilang lang po chu kan hre thei to ni kanom na kha thlang deuh hleka min pui tur te po chu an lo thleng thlamai lova lai thian an ron chuneng pup maya chuti lai po chuan vai pa chu adin ngai chuan an ading tareng mai min pui tur te po chu an ron au thla zela chutia kan bula ron thlen don hnaia chuan chu vai pa chu thingtum nam thlukang mai hian atluta thlap maya min pui tur an ron thlen meu chuan chuta chuan vai pahni okong an lo om lova amuzok chau alo om chuni in midang an la om tia ka han soya an han zon le vio point an muzo talovani kha vai pa kha atharau kha abula kha na ting reng zo ka chuan ka ngai ta top mai ni meron poitu te khuwa kha an fel khop maya kan hliam te min boy so min kan thuam no tret thlak na tur zong te khamin pe ya anula te la kha an monga zangin hliamen kol turan tambok nen nars vek kha ani to maya an chunga khan kan lom tak zet ani chulo thil makle de pakhat chu kan soi leange lir hi ka nei velo wangin khoya po kal donila ka jin don te ni lo hi chuan ke hian ka kal mai zela ka taksa po hian an that pha viau te hi tun nuwa hian ka chiang ta khop mai ni khat chu tlailama hian thing tu putur hian ka chhuwa ka khodai mai ai hian thing ka va pu mai zela chutia ka thing pu holam chu kapulian ve bok nen ka chau ve deu wangin kong pu atanga thui vak lo pen nga ya cholbu kan saka chuan ka juk chola zial te la kain ka zuwa chuti nga zial ka juk lai chuan ka chak deuh luka hian tre deuh thodri ka hreta chu treri ka hriata ka chuan intipalte anumani lo moli o tin ka tho deuh thar maya chu treri lo chuan lam chu ka pan ta ngal aron trena chu an lo bok nen ka thleng thuaya chuta chuan mi thi to ni om tak a khabele a mui tuam phui tlat mai a nar le amit po an no to hi alo mu reng maya aron tresia mi thi to chu awan angwe mole katiril ruwa ka hlau deu wang chuan pan po pan nai ngam lo chuan kong pui lama chuan ka tlan chho ngal hlok maya kong ka thlen chuan ka han dinga motor lo tlan chu ka lo chang ta motor lo tlan ma saber chu ka lo phar dinga an bula chuan khu la ya khuan mi thi ka mutlat mai milo en fia pui teu ka ti chuan an ni po chu an lo chuka ka mi thi mu na la ya chuan kan chuk hla ho ta ni
ka hmu na lai kan zuk thlen chuan kami thi hmu chu alo om ta reng lo maya ma se alo mut na kha chu alo la fai hleu mai thung amak chu ka ti khop maya ka ba hmu tira kha chuan alo mu nge sia chu tianga mi thi to alo bo de mai kha makan ti tlang nge mai ka hmu tir khan va hmu satlia ka ni lova a mel mai zong zong po kha ka hmu chiang view maya tuna po hian a mel kha mule taila kan hre chiang view win karing a mel kha ka ba hmu chiang view wani khalai mun kha a nuwa thleng kha na fai hleu reng maya leiruang tuam kan ti te hi ani thei mayangem o ka tiril ruwang wang mai chumi nu de a chuan lir thei te po kan lei ve a champhai ba bai khi ka lei chhon saka chuti lai chuan ropuya kanuma bike la tur chuan champhai a chuan ka chho ta wang maya second hand ti taka alo thau war to lova ma se ala khal lak mel ve view mai thong ti chuan aizo lampan hian kan khal thawe le ta a ke hnung chu chian lo wangin ka man mo thei lova muang chang atlan na kha tok chuna ke hnung chu ka pam thla de reng maya ani nom du phian mai khotin deuh thowa chuan ka pam thla ni ber maya kaning lu tuk chuan selinga chuan siam mai teu ka ti tangut maya an siam chung da chuan thil te kalo eya zial te kalo zuwa an siam zo chuan muang chang chuan kan khal chuak le ta ni ti chuan tlan thla zelin ti khur hlu thlen thlak ma de wa khian nula nalve deuh mai hian milo pharwa wa mai ti chuan kanin phurta nula han phurta ka chuan katlan chak ve da dewa atira chuan min ngeng thlap hin ron thuwa ka bi ko chon mi cho chang thadu bak lowa a hnu deuh kan tlan thoi deuh ta ka chuan kan bele chu min chang ta reng lo mai ka bike chu a su deuh duk maya a jang deuh hok mai bok koi khat vel kan tlan lea kan hoi le chu kami phur chu alo om ta reng lo mai i hile ti le din ka ruala ka tlan chak veng reng nen ka hlau tat lat maya in herin ka tlan let lea motor pakhat hi koi thum vel ka tlan let le nuwa chun ka to ka lo ti dinga mei chia nulai lo muem ka ti chuan an lo mu hak lo maya ka lo me ti pain kong si lama chuan ka inside rema ka ngai tu na chuan kami phur chu mihring ani lo ti chu alo langa ka phur lai hlau mang si lo khan ka hlau thar ta viu maya ka tha de chu a khur deuh der to mai bai ka chuang le chu ka tha chu khor na sa bok nen ka khal thei mai lowa mi song vel kan thut wang nuwa chuan ka tha khor te po zia dewa kain khal chuak le ta ram huai lo chu han po tur dang ka hre thlot lowani ama kan soi tak bus accident chung changa khan hande le ta lukila khatia kanin lama kan ho ta kha kanin kan thlen jana chi chuan mangmak tak mai ka nei le tatlat maya zana ka hanmu chu kalo chaw ve bok nen kamu hil ma viu mai ama zan luka kan thil ton te po chu kamu thil nan CIC ni ber maya kamu thil tangare lo te a chuan mu mang pok ka nei tan ngal ni mai hian ka ria kamanga chuan kan chuan na ngai ba sa bok khan kan lo chuang lia ma se kan nu te ro an lo tel ve do lova anum bera hian ka lo thua kan lo khat thawiu maya kan ma chi ding lam sai ta chuan vai pa kan mu kha alo thu ve bok midang po chu ka mu chiang hlom viau maya lim tak hian ain thut nai ho chu kan lo in kom khom bor mai hlom chu tianga hlim dewa kanin kom bor lai chuan bas chu aron cheta loi maya atlan thapa ngai lai chu aron nam vak tu umang mai hin ron cheya kong thang lama chuna on ta tel mai kong thang lama chuan asai sil zong chuan kan lum ta mang anga aw nuai ri te chu kan hre chiang viu maya atak nge tong ang mai ni hian kain ria ba salum lai thingna lo danga athal zong chuan ading thei ta rama ram hnuaya chuan kalo chuaka kan hoi kwal vel chuan mi pasari tharau thlok chuak lai ka hmuwa an tharau chu wan lama an thlok chho bon maya tho chu ka han la haka thanglam pang ka hoi le ta tharau pahni wan lama thlok chho lai chu ka zuk mule ta vai pa po kha lo tel ve nge ya wan tang hian o hian inun ka zona cham hi
katan inun mang tur ka du wang che ni aron ti khok rum maya ka hlau tuk chu kalau aw wak maya atakrama chuan kalau aw chuak lo ni kanu chuan ron soi har ta lo maya ka har chu ka tho po veng hok mai kanu chuan I thaim min ti chuan thai ka ti maya kan han mu le chu kalau mu hil mai thei to lo wa kamu mang chu ka ngai tu chhun choma ka riat kha pathian o nge ni hian ka hretlat maya ti chuan ka tong traya arong bol tu chu ka in ti ama ka tong trai zo chu mak tak mai hian tui takin kamu hil ngal ta si ai mai ani kapa u thil ton mak chu kumsang ni pa ni kha ni ya heti lai hian driver ka ni ya bungrua te da kualin khosan sana ka kalve nual to voi khachu kolasi patangin aizola bungrua da turin handyman nen chuan kan kala chutianga kan tlan lai chuan kong lai a chuan mite pathum hian kong an lo ka na ngoi ringa kanin lai chuan an liam ta mo ti a chuan ke chuan va in fe in an liam na lama chuan engma kalna nu ma po umlova makti deuh chung chuan motor omna lama chuan kan let le ta ni magdeuh mai chu kan motor ke hnung chu alo the vek maya kan chhuwa lai khan apua thavek boxia makti deuh chung chuan kan thlak sok suka kan tlan ve le mai bok reitok fang kan tlan leang ti a chuan kan motor chung chu kota benang mai chuan aron ripop pop maya handyman ka hanen tir chuan engma a hmu lo thu chuan min chang boxi anu da wa chuan are zui ve le mai bok hemizana kan tlan hi chu kan tluang lo ve shim bok kan motor spring chu kan tlan thlia ka eng tin mo kan ti tha thei nuwa chuan kan tumram chu kan thleng ve thei ta ra mani hemi tuma kan ton hi ke chuan ka hlau lem lo wa ma se motor ke a thep thut mai te motor chung aronin beng ring ngek mai te kha ka ngai tu le te chang hi chuan amak khala ti ani putai ku nga thla kan khuwa hian tunang hian thiam na te la san lo wangin dam do in te halom lo wa heti lai hian kan khuwa chuan putai ku nga hi kan rin ber le nat na te hret hei de berania ma se akumalo upat vezel taka chuan a hriat na te hatlem ve tel tela min anron ron po hian ke chu ko patwa ka hriat na ten min kian san towa ati mai zela voi khat kan khomi pano pang pakhat chu dam lova adam lo dan po hi azuna eng veka chu putai ku nga hi an pan puya putai ku nga la chuan ka hriat ka hlo to tia chan po chan ni chuan an tra ot la bang chuan no bang in tur chuan aron pon tu ta in lam chu pan ta ni awathlen po chuan a hriat lo thu bok chu soi le a ma se anu te chuan ama che be seina an nei to thu te chu soya chutiangan soila chen no bang chuan artui ei chak thu chu ron soya putai ku ngala chuan pero alo ti ve mai boka an pek nuwa chuan balhla ei chak tho chu aron soi lea an pek zo nuwa chuan a chat thla chu anita der mai putai ku nga chu in chhir tak chung jan no pang chu ain ring maya hemi nu tang hian putai ku nga hi a chiang lo chana voi khat karam kal chu ani holam nen chun kan in to ka putai ku nga chu ano phun bul maya ke po chu min mu ve om poina om lo wa chutiang ani lenga na ka thoka ka ho nuwa chuan anin hnoya chuan putai ku nga chu aloin ok lum reng maya ka mu rual chuan a hnai om ho chu ka ko khoma arwang chu kan la thla zan lama chuan kan tei war pui don ani thlaya kein bolai chuan kan hnuwa chuan kein lei lai chuan miron khoi le thina makti deuh chung chuan kein bol zowa kein thak lai chuan kanau chu aron tre chuak thut maya inge thilom zia kati chuan ani chuan me chem tura kun chu asama tuina mo alo ke tho chu soya ke chuan me chem chuan ru hai du tho le engi mo hria sual te ol tho chu ka hrila tlaiwar tura kar ka tum chuan kanau chuan om ngam lo tho chu soya
ke po chuan kalson chi angai lovin kampui ve ta hriani anu rei vak lawa chuan kanu teram kalpo chu anron ho ve maya anron than nuwa chuan tlaiwa tur chuan ka chuak zui ve mai bok kanom samchi lo wang chuan dar thum vela chuan ka hoa ka ho chu tak chaka chuan me chel juk pa chuan mei chu ka che mala chutia mei ka che meng tia chuan kan kong ka zona chuan mishing ruang alandana chuan putai kungani om takani mishing pangai ni lo ti ka hria ka mei chem lai mi thing chu kala thlaum na lama chuan ka vom phei nok maya chumi nuwa chuan arele tabang wang mai ke po chu kamuta da yani atuk lama chuan kanin vui liama azan lama chuan khoharin ria po chu an hu phur hlom khop maya tuma amor lama amut ngam lo wang chuan ke chu kong kabula chuan muin kan mu hil tran tia chuan tlangwal pakhat hi aron tre chuak thut maya thilom zia kan zo chuan ni chuan kutbot debin dap kar tangin milo khoi atia ke chuan ihresual ni lo mo ka ti chuan ani chuan voi ni lai miron khoi to ati ta ka chuan ke chuan muliang u enge matheng to lo wang tin kan mu zui le ta ni zing lampang te wani to ome kan mun hnoya chuan mishing thori shrok thom hiron ri chuaka putai kunga fanu po chuan anu chu hau hiala ke chuan lai chu lain in hnoi lama chuan ka chuka lai ta ka chuk en chuan in hnoya chuan putai kunga aino hlum laia ain khayang chi kha ne lo in khaya a ke te chu alo leng fuat mai chu tiang ka en ring lai chuan kalam chu ron hoya ke po chu rang tak chuan ka chowa an lo nan tin vok thomani thu te chu ka soi ta vela an oi lo hlum kher mai zan lama chuan miran ti boi chhun jom lem to lowa atuk lama chuan in pu chuak ngal te hanoma ma se kero atop thleng kariaka eng thom dang lam ma ka tong talawani khamizan ba kha chu ama po kha aroin lan talawa anuwa putai kunga anen tiek tumano pang thita pa khan alo mu ve ni ome asoyang hian soi tamaila zan khat kanwam samwak lo chu meite chemin meilum ka ai mai maya chutia ka ai lai chuan kamuta chhuwa to wang chuan khumlam pan katuma chutianga ka pan lai chuan ka mei chem ti mi to churon ala achune na chuan putai kunga ni ngei tur chuan ka phapa chu lo puma aro chu alo el tia saka aring ru te aban ru te ael tia nuwa chuan kalama chuna ron the pheya mani fa te dam to lo ma se chutianga an soi salai kan muta ka chuan ka thin rim chu tlan phei ka tuma pen ni ba ka pen man lo tia chuan ka le ta to maya ka harle chuan khuma ka lo mu to ni ma se hei ba khi chu aton hi hria chhun jong ani lo thua soi mi hantina zong em chuan om lo ma se ahun lai ka chuan a hlo om ve du khop mai putai kunga tha an mu dan dang hi hanta lang le taila ngai thla ganam jok nan an tong kamang hi an da le mai la ama sain putai kunga hi papel takani kan ti to kha khoilo kal don te hian kanina te hina ron lut koi thina kan fa te hi adua dem ema eile intur ahon chang te hian aron sem ve thin nge ya zan khachu kan pa chu khorina kalatuma ke po chuan mani om chu kati than to wangin ka hlau lem lo chutia amut lai chuan kai train chu ron ria kan pa chu min ngai tu de wangin aron hole niang ka tia ma se aron lu thei ta reng lo mai chutia ka ngaring lai chuan kan pin tan lu na kong ka chuan putai ku ngi mai chu alu chau lang chuan aron da ka no pang hawan mu hil do mi aron tia ke chuan kalang lu tuk chu khomsi ra chuan ka tol phei ngal rok maya ama pui chu ron lu ta kan fa te luwa chun ron thuaya ke chuan putai kung i thi towa ke ni nen chuan kanum nai nang to lowa chuwang chuan ron kal to su ka ti chuan ani chu alung nu le maya ngoi reng chuna chuak le ta ni anu dewa chuan kongka churon honga ke chu hlowang chun khomsi ra chuan ko tom le choi maya
ma se kan pa lo ni ka mu zong zong ka hril nuwa chuan ni chuan min thlamona hemi nu tang hi chuan putai kunga thla point miron tlo tangai lo wani voi khat chu biate khobula hian orora dain truck ka khal thina ni khat ka khal le lai chuan hemi tum hian jana ka khal nge ngeya ka tlan lai chuan ka chaklama tang hian lung hian miron vom sek maya a chho ul lai ni bok nen ke chuan chuk ta chuang lo chu motor chu ka khal chho ze la chho ul ka thlen chhuwa chuan ka chuka kanina ma se ma ka mulem lo ka tlan zui le mai bok helai mun hi mi po hian an soi dang lam thin leya ho lo chuan zan lama phei chuan an kal ngam reng reng lo lo ni tun thleng hian helai mun hi an na soi sang na sa ni kha zan kha bai wal puya king bol ke mangi na katonani kumsang kha zakwa samriat pariat september thania khani kapa farno sai ha pasal nei ronjin lai niya kawu pol ria zirlainen kan pathumi ina kanoma kapa le kani sai ha mi lo jok mi thina an kala kanin hi khati hun lai kha chuan inlian le thani veya achung rangwa abang po tail ngat khaniya varanda fit thumazau fit somni pahne sei kongan lama chuna uma kongain fit ni le chan be velina sanga thingzai thlur tet intiat lang thapin akhat moi to ka tlardal ani pa foma ropui wanon su lai poina hul phiang thinani kani hi sai hami hi thlile ru hlau takam niya thimpo hetan chuan a hlauna ti zual tu niya tiral tri tu pakhat ani thin bok andoi sep kati chuan dot soya min pu le nge don sia lo le ngam hi anei tlem ve hrim bok ruwa sur seng senga chhum chu azing chi mai bok thli chu a thobuk buk mai bok nen kani chu a phile roi to mai thok le khata na zet mai hian kanin chu thli na ron beng tamaya a hning loi mai ani kani hlau lu tuk thu thleng se tanga azuang tho chu aming phok ta sang mai le amela chuan lau ti hi a hriat ngoi maya ka khongai ozong lo kanui chu ati zatlat pe kani chu ka ming pum chu min ko tur maya lo lu su o khor dar chung cha min han ti khar mai te chuan kanui chu ati zatatul mai kan pathum chuan kan han nui le ri thin kan thil ton tur kha shelok ni langjong kan nui hau lo wang le hemizana mithi driver ania jeep khal thina saihan kal chu step at luwa alum zuya kapo chhonowin athinga la loni arwang postmortem mangai wangin thimnu arwang chu saiha tangin anon phur thla kanile kanu chu kau chu anti tia mithi ta chanchin te chu an soi kaya kau chuan sitting room a kan pathuma mutarot lata wangin kan muwa mithina khuang ri tlang le anna sakte chu kangai thakar mai kaule kani thu soi reng po ka hre chang lowa ke chu kamu hil trep to motor ron rum chhawang ri chuan ka beng chu aron hol kher mai le rong phur ni ti hria tak mai hian motor chu an ron zui boka ruang phur motor ri ka hria ta tang chuan ro chutle min ala tam dewa sur bo hok ero ani hran lo motor ri chu kanin chhak mithi zona chuna to pa mithi chung te chu an trap taro iroi mai le kong khar pui chu ain pot hong rok maya thli chu aron tho hau si lo kan mut na chi chu ruwa chuan aron the ta thot maya kan ri zai sin lai chu a hu zor chiang kher mai le kanong pha le in chung mun dang ero khoi lai ma hu lo wa ruwa mal khat poina ron the lo wa kanu le kani kha anaw ring kherasin kong khar kha ke mangin ka khara achung lam le hnuai lama ka kal thap bok ka kal chuwa voi thum kanam chin boka kani chuan wa kha tha turin min tia ka wa kha that le point socket ball chu apahnin alalor ve ya a chemi alo bok kani le kau chu rizai ho ka thak ma chuan anin lu kho char char maya rizai dang kan sin nuwa po an mit chuan mengam to lo
anin khut lai war ta thak mai ani kha driver thita thla khan miron tlo veng ni ngi coloring rengani mundanga thleng ve toim bai job right side kumsang ni pali chawbel khania thil thleng makti de mai kaneya kau India chim lampanga hian mu mangmak de mai hi nei fu maya angai thatlo hian in lam hi ron kola nu le pa te hian anlo thlamuan thina chutiang chanu mangmak de hi nei chunjam zel maya wai khachu ron kola ni jana ka hapuya thon haron tia kei lalo pang de tan phe chuan engma han ngai thalo nu tur po ka nei lowa ma se tu lu ka chuan kan chung nai vai a boral tatlat mai chuta po chuan kau mu mang chu kan nangai maklu tuk lem lo anu thlathum nu vela kau chuan amu manga a hapuya thon tho choron soi le ta chumini lala chuan kan chung nai vai de mai thile tatlat maya amu mang chu mak anti tran ta fu mai le ama po chuan amu mang le chung tu thina in kai nei de wara chu hreu mating ei mai nu le pa ten an hnem ram rama thali nu vela mu mang pa ngai chi aron nei le ta kan chung te a chuan thi chu anam zui le reng bok chung te ngai chu thato lowa makan ti bok si soi fia ngai na re bok si lo kau chuan hreu mating ei mai soi po an soi thadu lo ma se mak an ti tlang ani tun nuwa hian mak ka ti thar le zuala hetiang thil hi mundanga a thleng ve toim ti hi ka zona pakhat ani ngal bok kar khat chung karil ru ti buai bai ma donga van lal silai nena ram chua hin wam ka ti zung tak mai niya tum khat chu kan kho thenom ne na kanin ram rina tlanga chuan karam wa ka helai mun hi keima chau chuan ka voi khat kal na ni kha banga hian lung phek in dorem tak mai hioma ka ba chola saing ma ka tur ka mulowa lo chamin hemini hian ka hoa thilmak de mai chu kamu manga hian lungin do ka cholna chu nula hi lo thuwa heti hian lo soya thlaya ilo cholnai te khani kianga kom ve renga sin ma se min mu theilowa ikal le de ya min lo tia kei chu kamuhil tuila chu ka har chiang kher mai le chumni tang chuan haram ri tlang le ka cholna mun chuan karel ru chu an luwa ta tlat maya engma ka ngai tuana aleng to lowa jingma taka thoping silai ka puchua ka pain engei ti don min tia karam wak don ka tia kamu manga nula chuan khamuna khan milo ngak tlatin ka hria chumun pan chuan ka kal ngal ta wang mai saka to lam chu karil ruwa chuan alang mi alo thung chu ka cholna lung do mun chu ka han thlenga ma se ma ka mulo kalung chu aleng ema kamu manga nula kha mu le ka chak em mai ni nula chu mu mai thurang hian kaum tlat mai bok kaum dan chu diklawin ka hria ka chhuwa dona piang in bible ka chia thina ti chuan chu huna chuan chatlak lovin jing le tlaya kar khat chung chu ka kalta thina engma mulo le kar khat chung bak min ti boilo na chan hi khami huna ka kaldona pianga bible ka chiar ji awang khani karing tun nuwa ka ngai to le chang hian